Muvan Lai TV a kalolom le veka cheu he video a hian kumsang ni le som paruka ti chua Bollywood movie munom le dangdai zet mai phobia ti chu a thon thu kan ngai tha ho do na movie top lama hian twist bon tak taka oma chu wang chuan a top thlenga ngai thang ngei turin ka han som ma sa chewani mei che pakhat me he ki chu a thian te nen lemziak chi sang sang pho chu an mun art gallery a hian an oma lemziak en tur po mian thanem hle a me he ki chu lemziak thia mani a chu art gallery a chu an ma ku chuak te po pho chu ani nge nge a zan boru ka thiang nuam boka art gallery ko ta chuan azunau te domin a thian te nen chuan hlim taka ti ti in an nui ho dar dara I'm sorry. Shan? chu nga thian te zinga shan chu mehekin en chuan anin hnai zuala thian pi alam hret amai ro chu in ngai zong han ti chat tur ero an la ni chi alo thunga chu tia hlim takan ti ti lai chuan meheki chuan lam hlavak lova taxi pakhat ding lai achung eng pup mai mei khu ni om taka chunga tanga jam chuk moi moi mai hi amu a mak atiru hle a second rei lo te a awat hlek le a taxi ding pa ngai ve mai hi alo ni a achung a eng lova eng mei khu chuak ma a om bokhek lo hona lo huna sana nen chuan taxi pakhat an ho du na sana chuka lo huna mehekin he na chuan lo koila no te kan dom du na nga music te ngai thain kan la mang chu ti in soma meheki chuan ruilu ta wangin voi khat kan ti pala chumi wang chuan kan ti le rengang ti na ni lo ti in lo changa heta hian sana nen chuan voi khat an lo mudun to ani ti chu kan thre theya anin mang tha zowa ama mai chuan taxi a chuan a chuang to a zu alo lem hnem deuh bok nen taxi a chuan a mu hil ta a taxi driver in meheki chu amu hil ti a hriat chuan ati sa chak na di puitlin na rem changa tan man aril ruka amu thil nge le nge lo chik nan a hlangai thak te chuan tiring sau sawa meheki a har pha lo ti a hriat chuan atlan na kong chu thlakin mun fian rial lama atlan pui ta daya ti chuan taxi chu ti dingin meheki chu adap tan ta a chu tia dap lai chuan meheki chu aron hara a au vak vaka taxi driver laka chuan a theiang tokin aloin venga engemoti hnuwa meheki chu kongpui lai taka hian alo mu reng maya aron har chuaka taxi driver po chu alom to lova mi nan ron hmuwa tanpui tumin meheki chu an ron pana chu tia boy som tuma an ron ban vel chu meheki chu an hlau na men lovin alo hlawa ato po an tok ngam hlom talova eng tin tin mo dam doi na hruai thlena nia an enkol lai po in doctor te chuan doctor kan nia nangma kan enkol che ani tia akhat to ka an hril non fo ngai khopin meheki chu hlauna ina chen chilta a chu thila thlena tang chuan thladam aliam to a meheki chu an ina chuan atom thur bup renga achuak to ngai lova achung te bak tu ma abe to ngai bokhek lo heta hian meheki hian mi zinga om hlau tlat na mi om tam na le pui pun na hmuna him lo tura in hriat tlat na thuak lam dam lo na chikhat agoraphobia anti chu avei zui ti a hriat theya meheki chu fapa pakhat nei to apasal ne na in then a u anui nen in khata an kho sa hawani anui chuan meheki chu duat takin en kola an ina chuan therapist kovin a en kol tir mai zela hemi konga tholok berte zinga pakhat chu a thian pa sa na bok kha ani therapist chuan meheki chu virtual reality VR mangin en kola chu khol chu avu tir thina chumi mang chuan na tak taka pon chuak chuang si lovin meheki chu shopping mall te afan kol tir theya a bazar chin tir theya a tak taka pon chuak ang main engkim mai chu atak a ang em veka chuti chungpo chuan meheki chuan test pakhat ma apal tlang zo ngai lova a phili buaya hlawin a au vak vak zela a VR khol vu po chu an phel sak le nge thin ani an nui chu amang ang to hleya fapakum nga mi lek nei alo ni bok nen a fapain meheki om dan mak tak tak a mu fo mai le chu tiangin chung bo ruaka aron seilian tur chu a thuak lama ngong thalawa nei ve ang ti a hlau pui ani taxi driver la kha man ani to a
tuna jela a om meka enge mo I hlau em le tum ve te ti in amang ang chuan meheki chu an haule ringot thina meheki la chu azwal tul le moti mai turani a pona chhuwa chin chu soilo kongka pui hnai tak ngiala po akal ngam to lovani chutia VR therapy alak du tak si lova chuan annui le shana te chuan kongdang andap dun ta a tu khataron thau chu meheki chu sitting room sofa hian alo mu a amut na in chu anma ni in kha ani to lo ti a hria chutia mut lai chuan chuina chuan papakhat ron lutin jia tia ko pa in meheki chu aron bana meheki hlaulu tuk chu tal buain sofa atang chuan atla tha a sana chu ron lutin aron buai puya tungei ni engtin nge hetai lo lu ti in papakhat chu zota chupa chuan mannu akania in pi achi aruma cheng he kani he room hi ka thian nu gi omna thina ni a rei tak mu tu rom to lova kongka alawin hongsa bok nen gi chu ron let le to ni tura ngain tlangnel takin kalau lu ta lom male ti na lo changa mannu a chuan hu chuan sana chuan me hekin hena he in hi ka thian pa in ani a tunma deuh khan nula pakhat gia in he room hi alu thina hunenga motiliam ta tangkha na kalbo ta daya lu amana peto boxi lova a security deposit la aron lam to chuang boxi lova heti hian a all reng thowa lu phalna kadila ni VR therapy la ilak chun jom du to boxi lova enkol dan tul che kong dang kan da pangaya iu in mental hospital da mai che du to a ke in tha ka ti pui lova heti hian heta hian tlema thom riwa omna dewa borok dang deuh han hibla mani ni thayang tokin inat na hi han sualla zoya ilozi om phana ani ringin iurem ti na la in ruam man na kasia mane harfim chungchuan min hnial don sia in tura dam doi kan pola imuthil hlanin kan son pheita che ani chutianga kan ti mai lo che chuan kongdang awm thei si lova tin engkim meheki chu a hril fiata a meheki po chuan eng e masoi talem lova ti chuan in chu hun rei to takata lu alum to lawa nia wang chuan meheki chuan ti fain an chei bol chhotana bathroom ati fai ruk lai chuan zungbun pakhat hi charin abun chin vela chuti lai chuan tui paina pai patang chuan mei che pakhat natuar awrol ni om takhi a hria a ngai tha chiang turin an thu hniama awrol chu atop le mai boka azung bun chu phelan tuma atang tatlata man ro dapin azai chata chutia zaina lama chuana kut zung tang po chu azai pala in chu ti fai zo thokhat to a bolhlo po khol khom nem hle a apai na tur bolhlo bom chu akong ka puya tanga pen som thum vela hla corridor kila chuan hun ania bolhlo in chunga da reng thu om si lova rei tak in ngai tua a in buat sai noin hlau chungin kong khar chu honga bolhlo chu khain chua tuma pen khatin kong khar chu kan ngam troka chuti chungpo chuan a thoa chat mayang ati hlawam khopin a tholop hlop maya thlan fi mina bual zoi boka a chuak chun zom ngam ta thlot si lova in chunga bok chuan a tlan lut le ta a kong khar chu akal le ta maka enge mo chen a chol nuin almeira vel ati fai chun zom le a chuta chuan gi thom no then khat ba ka a dairy a hai chuaka chuti dairy kara gi thalak te ena thut lai chuan doorbell ri a hria kong khar chu ral khata tangin an thleka chete alawin honga a phili buai le ta abul hnaya glass no lian tak pakhat chu banin kong khar lam chu apana akal thale theita rama room pakhata chuan a luta chuta om lai chuan a then om pa mannu anui vak ri chu a hre thuta a phuzoka nui chu dik lo na om hran lova ma se mannu hi ama chawa khosa ani a chutia ma ni chawa nui vak chu angai that thlak lo ve bokani a in bol lai chuan doorbell ri a hrele a kong kharan thleka amang thau khan tlem alawin hongsa le to a chuti ral khata tanga hlau taka thlek reng lai chuan kuthi alo lora a hlau chu a phuzuka ma se shana alo ni a
sana chuan in chunga man tur bung ruat tlem le meheki ei tur le in tur te ron ken saka amu ti zang khainan hla ple in meheki chuan lam pui vela meheki po chu alhim vel he a ma son thoi thoi se ti hle a fingta kin sana chu kongkhar pon corridor a chuan an lam chuak vela meheki po chu pen chuak ve tur chuan a huya sana oma wang chuan a thla muang devaniang meheki po chu chuak ve maya ma se sana chu a chelbet tlat thunga elevator ron rik ta ka chuan meheki chu rangmang khengin in chunga buk chuan atlan lut le tamaya engpo ni se kongkhar po na chu thui ber tum ala ni hrim hrim mai zana mu chu amu manga thisena lo luak chuak tewa aron hara tuin tura thia ati vona na vurtlang lak tumin freezer an honga vurtlang kara chuan kujung tangbung thisen kai nuaya lawom hi mua vurtlang chu adana thleng nen chuan chuata chuan a thlaudar tanuaya a en chiang dewa engma a muzui ta lem chuang lova atu kalonia garbage beka abol lo khol khom pailova la omreng chu paidan tur arwa man le ta puan thanem tak sui zomin a mor le lam chu in chunga thlunga a mor le lam chu a ko nga thlung boka ti chuan arwa manang chuan bolhlo chu khain bolhlo bom lam chu apana aril rulak pen nan pathum huna chamchar char boka bolhlo bom na athleng trap tia chuan apuan sui zom chuan atlin talawa chuti lai tak chuan a then omrum pakhata khosa tleirol te niki chu elevator atang chuan alo chuak kher bok nen a hlau phili buai chuan a bolhlo khai chu bolhlo bom lama chuan vorin arana rangin in chunga chuan atlan lut le ta niki chuan a thil mu chu mak ati hle a meheki bolhlo the phei kha bolhlo boma chuan a thlak sakta hun khoral nana a bedroom a le khabu a chhir lain khummonga zote dum lo bokreng chu a muthuta a hlau hle a khumsira chuan a biru a sana chu phone in ka thil mu hi zote ani le ni lo po ka chiangam lo heina hian thil mak tak tak ka mu fo thin sia ti na hrila sana thuro nang chuan an hnot china zote po chu khum hnuai lampan chuan akal son ve maya zote tak tak ani e ti na lom hle a ani po khum hnuai chuan lutin zote chu a hnot thun zom zela chutia khum hnuai om lai tak chuan bedroom kongkhar ron honga papakhat ron lu thi amu a akea chuan thisena kai ni nuai mai boka a hlau chu sitting room lama tlan chuaka bedroom kongkhar chu kala ami mu pa chuan bedroom kongkhar chu aron ben zui zel tak awang chuan du than tura nei talawa kongka pui chu kanin corridor a chuan atlan chuak ta a corridor a chuan niki kha lo oma a hlau chu tlan lu le tuma ma se lut ngam chuang si lova ti chuan kaina zo te oma ka hlau sia min lo hno chho pui ro tin niki chu som lut ta an pahni chuan in chung chuan han en kuala zo te an mulova tin a hlau awanga atan chu chan ber papakhat po kha an muta chuang lova ti chuan niki nen chuan ti tin anin komnel chhota a meheki chuan agoraphobia natna anei thu chu a hrilta a tin gi chanchin chu azot boka niki chuan gi le manua te chu in ngai zong an ni a anin ngei vak lo anin hauri hriat tura omreng zel ti na lo hrila apai na ron phone ta ka wang chuan niki chuan meheki chu a ho san taria meheki chu gi chanchin hriat bel chang nei na khata ti chuan a dairy chu chhir sakta a dairy a in zia dan chuan manua chu gi chunga chuan a thik thu che em a kutte a thlak fo thina gi thung chuan anin lai chin na tanga tal chu chu duwa ma se manua chuan rem tingai si lovani aum zia chu gi hi manu ne na anin lai chin na hian a hlim hlol lo ni in alangani chutia dairy a chhir lai chuan pindan le lama thil tlari a hrele ta a ava ena musical box chu chuata lo tlain a lo ri tlenga achara a hun na hmuna da let atum lai takin meiche pakhat nung zonga ron tol chuan a kiwin musical box chu aron ngok tla le a hlau chung chungin an thlek zuya chu meiche tlan lai chu a hmule a hlau lu tuk chu bathroom atlan lut wata kongkhar akal ngala chutia bathroom om lai chuan thisen kai ni nuai mai meiche pakhat hi bat ta patang chuan
abung buzonga zoi zoya ronwak chuak hi amulea a hlaulu tuk churing takin awa tuma auri ria ron tlan tur anom silova tlai lo nia sana aron kala meheki amu mai lo wang chuan azong kuala atopa topa bathroom chunga do san chunga khur hlok hloka meheki lo bokrun mai chu amuta a meheki chuan athil ton te chu sana chu alo hrila thisen kai nuain bathroom a gi ka mu ani athi to aniang ti na hrila sana ero chuan chu tiang ani lawang gi chu tu na la la po hian khoya emo chuan hlim takin hun a mang mek lawang ti kan soi thei hlei nem tin alo changa mehekin sitting room atanga in chung mun tina thil thleng a mu vek theinan sana chuan in chung room tina chuan CCTV camera a fit saka mehekitan chuan thil chu a har sa zong in her chhotul tulemoti mai turani a ama apon chu chau hlau thin kha tuna chuan in chunga po himin a in thretalawani zana chuan sofa an mua sana chu bathroom a in thiar turin a luta chuti lai chuan aron hara abula sana chu a om silova a awa CCTV chu an ena meiche pakhat bathroom kong khara tanga chuat laia aron tol chuak hrut mai hi awa mu a chu meiche chuan zoi in meheki omna sitting room lam chu aron panzela chu meiche chu anung maya aron tol thleng to ti CCTV tang chuan a mu theya en chiang turin a hoilet ngam si lova chu meiche chuan ron banin a hria a hlau chu thut thlenga chuan a let topa sana chuan ron buai puin keima kania keima tin aron doma athil mu chu sana chu hrila an pahni chuan CCTV footage chu an en leta meheki ama amaya hlau taka akho savel bak chu tuma engma thil dang mu tu reng alo om si lova atu kalonia therapist bok kha an ko leta a therapist chuan ram hoile thla ti vel hi thil tak ani lo mehek i thil mu niai soite kha ingai tu na mai anni i thuaka hian thil tak le isuang tu ana chu ding changjok ni in chu in anin chai renga i hlauna te hi i ma chon lui ani lo chuan aron zual zel don ani ti in meheki chu a hrila ti chuan VR call mang bok chuan therapy chuan tan leta a hemi tumpo hian a ma local to na shopping mall tha thoka VR call a chuan an set saka meheki po chuan a tira chuan shopping mall chung chu VR call mang chuan a fangkuala ma se therapy sin a set tel ni lo thil dang dai a mutel tatlat maya shopping mall chunga chuan a mu thin taxi bok kha alowin pa ka a chunga chuan a u anui chu lo chuangin meheki chu alo kowa mehekin anu tia kori chu sana le therapist po chuan an hria makan ti hle a ti chuan taxi chunga chuan hlim takin a thuluta a u chuan bedona gi alo om thunga gi chuan alo bana a hlaulu tuk chu a in vai vaka chu tianga in vai velna chuan chemte dap fuin atak rama a VR call vu lai lak thak sak mek tu sana kut chu azai sak ta si amaya sana dam doina kalpui tur chuan therapist chuan azui chuaka pona therapist chuan sana hna meheki hian ma ason thei to lovani shan ril ru boy da khom na mental hospital a khung to mairo atia meheki po chuan chu alo hrepa a meheki chu che dana chuan in thiam lo hlea adam doi farni khatte tea in thin chu aburin a inzo ta veka ti chuan internet a engtin tin emoji ai chungte biak theina tur dap chuakina kola infanu chunga enge thleng ka riani meheki kania gi tha ani na hmuna tuna hian ka cheng meka gi tharau hian thilmin hrilatum niin ka hria ka message in mu huna miron call le dro khonga in tin voice message athona chuti lai tak chuan room le lama manu anui vak ri chu a hrele ta a bangkua tang chuan a bi tha a manu chuan chair pakhata thuin gia min ngai dam ro lo soi sa lo tur chekha ka ni asin min ngai dam ro alo timol mola katar sen pakhata bana aban re ka zayatuma ma se thul le in adinga anui le vaka chu pindana tang chuan meheki chu chuaka
tuwe mo phone tumin phone chu leka chuti lai tak chuan tuine mo meheki kut chu ron bengin a phone ken lai chu aleng dora ti chuan ron nam tu tuwe mo omni om takin hnungzongin chuat lai a chuan a thu thla noka thil pakhat charin Amazon chu an vom ri stopa tuma vom fu anei chuang lem lova ti chuan hlau tak chungin bathroom a chuan atlan luta kongkhar atuma kongkhar chu ron nam tu omni om takin meheki chu aleng le lopa chuat lai a chuan a leta bathtub omna lam chu a hoya chuat lai a chuan katar sen pakhat kuzung tangbung le thi sen dar nuai mai hi amule ta a chumi nu chuan niki nen chuan an ti tia akatar mu lem kha ziakin en tira he katar mang hian manuan gi kha athataniang acham chu hemiang chi hi manua room chunga ka muani ti na hrila ti chuan manua room chunga katar chu ruk chua gi DNA a om le om lo test ti ran tuma manua chu alanin a in chabi chu an ru chuaka niki jok chu lu ruta a an pani chuan video call mangin anin be pop reng boka niki chuan manua in chung chu top ziate rim ui tak a hriat thu te chu meheki hne na chuan report a pezela andu ber kataran zon mu ma chuan manua chu ron let le ta sia chanenge mo wangin anim be pop chun zom thei ta boxi lova niki chu engtin nge om zui zel ti chu meheki chuan a hre zui thei ta lova ne niki channan chuan meheki chuan manua chu hlau chung chungin a aw vak vaka kanin kara bangong hi siam tharo ti in aturin atura manua ti ngai na hrelo chu a toolbox line bangong siam thatur chuan meheki room chunga chuan a lut ta nge a bangong siam pa chuan manua chu ti a architect kania engtin nge heta hian kwa lo om thei ka hre thiam lo iril ruwa ha mel le mai ke po hi nangma ang thawin karil ruwa ha thina ka thina che em thina ma se ka in thunun theina tan laughter therapy kala a idu chuan ka zirtir veang che chu ti in nun chan mak tak takazira anui vak vak boka meheki chuan niki chu call lo tum char boka ma se call tang thei to lova suitcase a gi thom no meheki na da khom zinga kor pakhat ron lor chuan manua mit chu ala ta tlata apot chuaka he kor hi kan anniversary a gi ka lei saka sin ti in kor chuan mai tuama ahnim vong maya ako sajia chuan meheki rin helna chu ti zual sau maya ti chuan meheki chu room atang chuan tlan chuakin manua chu room a chuan a khar nan ta kong khar chu ron kikin mehek khonga in ron hongte engwanga kal ngei ni manua chuan a ron tia meheki chuan ka hong lowang police ka phone anga ka man tir don che gi chunga engei ti ka hria ni atia chuti lai tak chuan sana ron thlenga manuan kong khara beng ri chu hria enge moi ti le mehek tin kong khar chu wa hona tuma meheki chuan lo danga ma se kong khar chu wa hon sak ta thowa manua hne na chuan ngai dam dilin meheki hi adam lo wanga ni hre thiam ro tin anor ho thei ta rama reilo tia kong ka kigrian thria an wa hon chuan niki alo ni a him takin manua in atang chuan lo chuak theya tin an thil du katar po chu aron hum chuak theya sana chuan he katar hian enge mo hril fiang le he tiang te hi chu keima point ka nei thowa lom tin meheki chu ami mal buaina niki chu hnuk lut lo turin atia meheki ro chuan engwanga kan thil ti hi dodal that nge moi ni le engwanga min tan pui tum mi lo nge moi ni le alo ti le thunga ti chuan niki chuan lekhabu pakhat the dead are alive ti chu ron phorin heti hi chuan achunga enge thleng ti chu ama gi nge in aron puangang atia he lekhabu hi mithi to tharau ko kirdan tur sang chuan na lekhabu ania sana chuan an thil ti tum chu at thla ka ti in a oi lo hlea ma se a hnil hre awang chuan phur lo chung chuan a tel ve zela ahma sabera chuan mithi to thil engemaw an taksa anin bel ngei turani ti ziak ani angin meheki chuan gi thomno chu in bela azung buna bun boka mithi to tharau ko kir tur chuan a thi na hmuna ngei a ko kir na hun man turani ti ziak ani angin bathroom a chuan a tharau ko na tur hmun chuan buat sai boka bathroom chu gi thi na hmun nia meheki na hriat lat wanga ni
tichuan bathroom chunga chuan pentacle an ti circle chunga arsilem chu asenin an ziaka light zong ti themin mombati an chia banin vuan tonin chu pentacle chu an thut huala alai taka chuan GI tha na man ruan nian ngai katar sen chu an da boka mehekile GI chuan hetiang hian an chamta a Jia ril ru thiang lim tak nen kan ko wache tinat che kan tum love khongain min bero antia chu tiang chuan voi ni an chama engma chan na an mulova sana chuan GI tharau chu atong pe vakri lawaniang a ti in fiam thu alo thoa GI tharau chuan ko chhun zoma meheki chuan Jia khongain min bero heina hiani chunga enge thleng puiche kan du ani atilea chuti lai tak chuan bathroom kongkhar pona chuan kepen ri an ria an han ena hlim thla an hmuwa kongkhar chu ronin hongin meichhe pakhat kongkhara chuan ron dinga mombati eng china chuan ron ding langa chu vele niki chuan Jia tuinge that che tin lo zot wata chu vele GI chu ron tongin mi a howenge moin ti le hei nang kha ega nge ka thom no te in bel ti in thin rim takin meheki kor hak lai chu phel saka tum boka GI chu alola thi ozong lo mai mehekin GI thi to anga achung te voice message alo wa thona wanga meheki mutura GI chu ron let le mai hi alo ni a chu thila thlen nu chuan meheki le niki chuan sha na chu an mel zeu ngam toka ti chuan niki potrina meheki le sha na te chu sofa pakhat ve a thuin an ti a meheki chuan tikha chuan mental hospital a chuan min da nge to ang tiro atia sana chuan ate ulo kanuna nang anga meiche chenle chakhi kalatong lo I thale nge yang beidong lovin inan na hi beile tangang cheti in lo hnema meheki chuan thudik le dot thil tak le alem po ka thlir thiam to lawani hi khonga in min kalsan mai ro sana tia sana chuan ka kalsan lawang che mehek ka mangai chesin ka mangai reng bokang che ti in changa sana chan na chuan meheki chu tilom hle a sana chu ko a ngai dama dil boka chutian hanin hnim nai ta chu sana chu na lo fop vela boru ka dik chhovia wa meheki point huata lalawin alo chhon ve a ma se chutian in ko lai reng chuan meheki chuan taxi chunga thil thleng le taxi driver mel kha angai to chuak le ta a heti hian ron tong chuaka ka huwa che min to chang hian ka ten che a ikut te hi a bol hlo a abuai I thluak hi abuai ka thluak ni lovin en kol chu nang hiani momo ke ni lovin miten om ti in sana chu atong khum ta miel maya sana chuan makati hlea azam deuh hial boka mehek enge moi soile ti in a tho chuak ta hiala meheki chu tong chun zom zela engwanga en po minen ngam nge ni engwanga ato po min tok ngam nge ni karem ti na tel lovin hingri minamasin achan chu chungri la I toyani adik lo chu ke ni lovin nang hi ni atia sana chu pan nai zela idik lova itenoma idam lovani enga tinge heteng hian ka chunga ichet meheki chuan ati zom zela sana chuan mehek du tok te tungei bia ki hrelovem ni alo tia meheki chuan hri e nang hi ni ka biak che hoisen turin min tia bona chuak turin min tia khonge ka kalang an sual lo chemo min tia min lo sual sei ti hle ni mo ati chhun zoma sana do theina chuan a tlin talova meheki chu anam son dora chutia nam son chu meheki chu nungzonga tolin akiu chuan musical box in hung chu angok tla chuata chuan musical box chu ari tlenga ऐसे हाथ लगा helai thil khendan hi mehekin GI diary a chir live vela thil thleng nen khan a injul hle mai meheki chuan kut min thak le chuan police ka phone anga kaman ti rang che tin enge khapa nen khan danglam na in nei thiana ka ngai chi a hun rem chang I mu vele min mut pui tum atile ta a sana chuan ala na hle a mehek engtin nge khapa nen khan min khai khin thei jok kum thum chung ka boi pui to che hi hrelovem ni achang le thiana min chana achang le inga izong min ni tira enge min la ni tir zel don iril ruhi siam felta che mole itan hian enge ti lo ka nei ti na lo changa meheki chuana u phone tumin phone a leka sana chuana kut chu lo ben saka
a phone ken lai chu leng dora meheki kalbo tur chu sana chu na chel zuya meheki chu lo tala sana chu alo nama ama po chu hnung lam chu ta chu na thu thlan noka atluk na hmuna chuan thil pakhat charin sana chu avoma chulaya thil khendan chuan meheki chu atihar zoka angai tua ama a athil hmule ton thin dekha tuna chunga takina thleng chhome kani ti chu a hrethiam ta ti chuan mang chi khan chu ta tang chuan a thowa bathroom a chuan a tlan lu ta kongkhar kalatuma sana narun nama wangin hnungzong in chuan lai chuan a let topa chuata atlu chu sana chuan mehek du tok ro ngai thlaro ti in aron chel beta meheki chuan bat tap lam chu a thleka katar sen kutjung tang bung le ti sen kai nuai a mu kha a hre chuaka ti chuan thil thleng tur chu pumpel tumin bat tap bula gi tharau ko an tum laia an katar da kha awa chu masawata sana hena chuan heta hian ka kutjung tang min tan sakanga min that don ani thil thleng tur hi ka mulok vek to ka thlen tir lawang ti in katar chu avai buana sana chuan a kuta lo chelin katar chu alak bo sakatuma anin nor ton ta sana thin rim chuan thlaro ka ti in thapuyan tho dewa meheki chuan a dol talawa asir zong in atlua batap ko tlanga chuan a bek atawa chutia thluk zong chuan an katarin chu chuan a kut zung tang pakhat chu a chhok pa zau boka athil lo mu lok to kha thleng dik ta tho ti na ne meheki chuin so na hleya aka chunga tang chuan thi a chak chok bor maya sana po chu hril hai hleya a tap pur to maya meheki chu boy puin akutte chu toilet paper mang chuan an tuam saka mehek minen ro damdoina ka hruayang che tia meheki kutjung tang bung chu charin nakina zom le tan freezer a avada boka chuti hlan chuan meheki chu tlan chiat tumin bat tapatang chuan theilovin wa chu alo tuma ake aron rol chuak masa abung buzong chuan bat tapatang chuan aron wak chuak ta bathroom atang chuan theilovin aron tol chuak thuta ti chuan sitting room lampan chuan zoi na tol phei zela heta chiang ta chu in chunga meheki a om hnuwa athil ton zong te thla nia ngai te gi chunga thil thleng nia ngai te kha ege moti taka ama malam huna athil ton tur alo mulok na vek alo ni atira hrethiam lova ataka thlen chhozel ta ka chuan ani point a thun zom thiam chop ve chawane chuti lai chuan niki chuan meheki miss call a mu awangin kongkaron kika sana chuan zim te lo honin nakina ron kal le jok ro ti na lo nara chuti lai chuan meheki chu sitting room a chuan ron tol thleng to thilenge monor tlain chumitlari hria chuan niki chu in chunga chuan tlan lu ta meheki chuat laia lo le dreng chu amuta meheki dompa chuan sana chu chua chala sana chuan engtin ma katilo bathroom a tlua accident liawani alo tivata niki chuan apa phone tuma sana chuan phone chu lo lak sakin ambulance min biak masak tir phot ro tia chutia sanan phone mana tumlai chuan niki chuan bottle mangin hlap alo tuma sana chu lo tol son zawa du tok ro niki ti pain alo nam sona chutia lo nam son chu niki chuan furniture a tauta ni khuwa a hrelo zui ta ne sana chuan mehek damdoina ka hruai wat chewin ngai tin meheki omna lam chu an hoya alom to lova engemoti tia lo tol sonin khum hnuaya alo biru ke athi kai nuai chunga sana bedroom a ron luta khumbula ron ding chu abi ruk na khum hnuaya tang chuan meheki chuan alo mu theya meheki a mu mai lo wang chuan sana chu khumbula tang chuan a kalson hreta chutia kalson hlan chuan meheki chu pindan pona chuan tlan chuakin kongkhar chu akal nan ta sana chuan mehek kongkhar hi hongro ibe tur chu keima kani lo nangma le nangma ini kongkhar bula khani omti ka hria engma ka ti to lowang mehek ka ha to ani ka ha to tak zet tin bangheng chuan a thu hnoka damdoina I kalwatanga I mehek
ikut zung tang po freezer a khan kada kha atia ti chuan me heki chu theile theilovin hlau chungin pona chuan a chuak ta amang em kha chuan azam cheto lo ti hriat theya chuti lai chuan sana po chuan ambulance alo kola emergency ani thule anomna address chu alo hril ve boka me heki chu eng tin emo ground floor chu a thleng thla theya diwali lai ani awangin ground floor a chuan halpu ate an lo halpuak dur maya tu man me heki chu an lo hmu mai lova ti chuan pona chuan chuakin kotzol lai a chuan a thluta a chutia nge mo chena mun hnu chuan mi nan ron hmuta a boy som tumin an ron bana ani po chuan a kut lo phar chuakin a lo ban let ve a ti chuan a thon thu chu a top ta ne thu bel tlem han neila hetia kut a lo phar chuak ve hian me heki chu anat na atang chuan a fi hlim chi ani ti a en tir ni na ngai theyo me a chan chu atira taxi driver in pong suala tumzo hlim khan min tran pui tumin an bana lo ban let chu soilo a hlaulu tu kha a to po kha an tok ta lo zok kha ania kha anat na in tran na kha ani a to pa hi chuan ama poina lo ban let ve to zok ti kan hmu thei ani tin thilmak tak taka hmu te thoma hriat te tuma engma om silova a hlau em mai te kha anat na anga ngai sak ani a anat na ni lovin midang aya achung nun na ani zo kangem atir khan lo hre thiam se emo midang po khan lo hriat puita se malam huna thil thleng tur hriat lok na ani a tangkai takin a man theyangem movan lai tv thlir awangin kalome khonga in video hi min lo like sakla min lo share sak bok don nia thon thunga inom tak nen video danga kanin hmule thuai don nia